Zanin MPF buatsaih Joy Platform a lo kal zawng zawng te, kan hruaitu te leh zanina party hrang hrang ai rawn kal te leh British Broadcasting Corporation, BBC, lam atanga lo kal te in zavaiin a Isua Krista hmingin chibai ka buk hmasa ve duh cheu a. Nichinah khan hei hriat reng i ka in tih khan ka bo deuh hu a, Lailaki tiin ka ko thin a, kan nau a ni a, hei host vel kan han tihnaah hian a zai zeuh zeuh thin a, ih tlangpuiin hei hla lungleng deuh hlek gospel hla lo a sak thin avangin gospel hla a rawn sa tut puat a bul hnai awm emaw puan a rawn bih deuh hnap nen khanin a mawi zual hlein ka hria zanin chu tin min vel tap nasa em em bawk a. Chu chumi ina ka rilru ti kal thui em em chu Pathian fate kan nihna, kan nihna dik tak anga kan han awm, kan hnam nihna dik tak anga kan han inchei mawi hi chuan kan lo mawi leh zual em em a ni a. A love song a sak kha pawina pakhat mah awm lo, ngaihthlak te pawh a nuam em em rualin Pathian faka chawimawi tura Lalpa din a ni ang tak leh Zola nu a nihna ang taka zanina a rawn inphochhuahna khanin mi thinlung ah hna a thawk hlein ka hria a. Chuvan chuanin Laileki zai pawh kha a ropui ka ti a, nakinah pawh a rawn zai zel turah pawh duhsakna kan hlan tiin thuhma kan nei duh a. Hei zan dangah khanin kan inthut pawlh deuh hlek thin a, ka tan chuan a nuam mah mah zawk a kha, kan nau kha tlemin a zak deuhin ka hria a, ai awn tih khanin amah deuh chauh kha a ding mai a, amaherawh chu a lian hram ah kha a langsar ve hrim hrim a, chuvan chuan zaninah hian Tawlawmtu a hranin ka sawm lo a, a chhan chu Pathian mite vek in nihna ah khan party nihna eng ang pawn nei mah ula, ih chutianga rilru neutral ni china kan hruaitu sawi deuh khan in ni vek a ni tih ka beisei tlat avangin zanlai hianin rilru nuam takin in hmaah thu ka sawi leh thei dawn a ni tih kha kan sawi hmasa leh duh a ni. Awle, ni e, independent candidate kan nihna ah hianin mi tam takin aw Mafel, Party lian deuh hi chu han zawm na chu chance a tha deuh mawle tih te tin hei kan ken ka candidate pui nge nge hming ka sawi lo nga tham ral leh mai mai tur tan chuan i uiawm deuh lo maw te min lo ti a ni. Chutiang chuan Pathian min kohna min hriat thiam pui leh min hmuh thiam pui lo tan chuan zanin a ka rawn din chhuah dan te ram leh hnam chhana dai theu tura Lalpa min kohna hrethiam lo tak tak in awm a ni tih ka hria a. Khatah khanin in hriatthiam theihna turin theih tawp chhuah pawh ka tum hran lo va, a hun takah Lalpan he ram a chawi din tuma leh a chawi san tuma hi a rawn thleng dik mai dawn a ni tih kha rinna in ka hmu a, dik a kan hriat leh tha a kan hriat hi engvangin nge ringtu in tih te hian kan um zui ngam lo tih lai hi zawhna ka zawk ve reng reng duh cheu ni zanin chu bul tan nan ka ka candidate pui te mai bakah kohhran hruaitu te leh zanina Pathian mite lo kal khawm zawng zawng hian In thusawi hi chu duhthusam ram a ni a, thleng dik thei se lang chuan a tha mawle ti tho siin vote tum lo tam tak party a vote tum tam tak kan awm leh tho si thin lai hi zawn ka zawm leh ve duh cheu ni chu. Engati nge kan duhthusam ram a tha kan tih chu kan um zui mai lo. Lalpa min a ding tur, ram chhan a dai theu tur kohhranin an duhthusam e, unit te hi thiat ang u, block te thiat ang u, member hi siam lo ang u kan ti a, chutiang tak chuan kohhran tawngtaina um zuiin bial 22 ah Pathian mite Lalpa chhia loh intel khawm te an lo ding a, bial 40 ah hian ding kim thei ila kan ti a, kan tawngtai nasa hle a, mahse mualphona lam thuamin van pasal tha te kawng a ni, nuam tur a nih ring lo la, mahni ralna hmun a ni. Chawimawina au thawh ang, reihin lawmtu hmel a bo tawh ang. Anchhe dawng Pathian mihring fapa kraws kawng a ni e. Hringnun vui liamin dai ve rawh te tih super trial in a lo sak ang kha he ram hi nih tlat avangin hero to zero tur mai hetah lai chu din ka tum lo mual tho tur ringawt a din ka tum lo reng reng tih Pathian mite ina min chhan thin khan ka rilru a tina em em a ni. Amaherawh chu Krista vanga chan ngam, Krista vanga tuar ngam, Krista vanga rethei ngam Lalpan he ramah hianin a nei a ni tih lantir nan vawiinah hianin mipui hriatthiam loh karah pawh, mipui hmuhsit leh sawichhiatna tinreng karah pawh Lalpa tan huaisen takin kan ding a, chu ram a chaw taka a thlen theih ngei nan huaisen takin thih thlengin rinawmin kan kal zel dawn a ni tih kha ka sawi tel duh bawk a ni. Partisan democracy kan ti a, tuna democracy kan ram ina 1946 bawr chho atanga an hmel kan hmel hriat a hi. Nichina Pu Ziran a rawn sawi tawh a, mnf party din chhan ropui zia te Pathian leh kan ram tan, Pathian leh kan ram tan ti lo hi kan awm lo. Nichina pawh a sawi tho a. Chuvang chuan zanin a rawn kalkhawm zawng zawng party tina mite kha Pathian mite a ni a. Pathian leh ram tana a hun lai pawh a martar ngam thah turin ni tih hmel atangin a lang reng mai a. Chuvang chuan vawiinah hian thlei bik ram kha awm lo se, dinglam leh veilam a inthut vang mai khan ram hmangaih zualtu kha laiah an thu maw sirah an thu tihna a ni lo va, ram hmangaih theuh kan ni a, kan hriat thiam ang tawkin leh kan beisei ang tawkin kan rinna, kan rin ngamna ah khan kan thu a ni mai a. Chuvang chuan thinlung thianghlim tak neiin a tirah chuan politics a inhmang te pawhin awm ngei ang. Amaherawh chu maw, kan ken ka candidate pui rawngbawltu he party politics a lut, a party bik ka sawi dawn lo, party bik beih ka neih loh avangin mahse a system hi chhe em a, kan rawngbawlpui mahni an chaw kan ei dun a mafel an tenawm em a ni ti ngawih ngawih a nih chu, politics ah la inhmang ngai si lo a, a rilru hi a na ngawih ngawih a, siam that tumin he party ah hianin ka lut a, chumi beiseina nen ram hmangaihna in ka lut a mahse a lo har em a ni a ti a ni. Chu chu in sual vang em ni? Kan hruaitute in sual vang em ni? Ni love, mi fel tak tak ka tluk loh vek a ni tih mahni ah pawh ka sawi tawh. Amaherawh chu system tha lo, system dik lo, Indian tunah khan Delhi ah ka zin zo chiah lo theih lovin Delhi ah ka zin a, khawlai kan han kal politics vai ho sawi te chu Kristian ina an inhnamhnawihna tur chi a ni lo hrim hrim a rakthlak zia chu. Chu chu Kristian ten kan han seng lut a, inbeih nan kan han hmang a, divide and rule policy then dar la awp bet rawh tih kha tun thleng hian zanin thleng hian apply la niin rilru na reng rengin kan insiam a, tin he field chhungah hian sual hi a zalen em em a ni tih hi nang leh keiin kan hre chiang that chu kan tum kan infuih nasa chutiang chuan tih loh tur kan intih mi tha chuan amaherawh chu thlarau sual ina a Aw beh tak avangin sal tang tam tak zaninah hian kan awm a ni tih hi huaisen takin ka sawi duh a ni. Chuvang chuan kan ka candidate pui ngei ngei te pawh hi dik tak chuan huaisen takin independent tha te hian han ding thei ila, thinlung thiang mai takin mipui hianin vote han thlak ila chu chu duhthusam ram a ni. A thleng thei mahse kan duh lo. Chuvang chuan he party system hi tam tak chuan kan la chawi nung tlat a, chutah chuan beiseina kan netin administration tha zawk a awm a, party hnuaiah te tih avang te pawhin zanin thlengin kan la kalpui a ni a, eng pawh ni se a hun bi a la kim lo a ni ange. Lalpan hun a ti a nih chuan he ram, he kan beisei kan duhthusam ram hi a rawn chawi sa ngei ngei dawn a ni tih kha ka sawi tel duh a. Tin nichinah kan mnf candidate in a sawi tawh a, ka hnu lamah pawh an rawn sawi nga, Bawngkawn ni e, Bawngkawn chu kan kal pel lo thei lo va, scooty te kan han khalh nasa a, vei awm thil vei awm tak tak nichin a, ka candidate puiin a sawi kha a dik vek mai a, siam that tur tam tak a local area mai ni loin ram pum hian a va han tam tehlul em, mithiam rual mifing rualin kum tam tak kan ram hi kaihruai chungin kan thluakah hian dik tak chuan sap rama sei lian kan ni a, sap ho hi kan leh pel nasa a ni thinking ah chuan mahse living ah hian eng ati nge kan la hniam em em si ka tih chuanin faina sawi vek te kha littering kan thil ei kawr la pai mai duh te tin ruihtheih thil a fihlim duh tih a addict lian te khan addict te hi kan lo ni ni reng mai a, sahdah pawh ngam lo, shikhar pawh ngam lo kan la hlauh ni fur thin a, hruaitu te pawh chutiang chuan sal tang ni china ka sawi ang khan kan la ni fur avang hian vawinia policy tha tak tak te kan sawi te leh kan la sawi tura hi a thlen dik loh na chhan chu keimahni ah hian Pathian Lalram hi a la thlen famkim lo thin vang a ni a, chuvang chuan zahmawh te kan la ngaina em em a, kan la nui thler dual dual thei a, pavalai rual te pawh Pathian mi te a ka ngaih KGP hruaitu te pawh hi an lo la lawm em em mai a, chuvang chuan khatiang zawng zawng a kha chhana chu spirit dik lo, he party politics mai bakah kan ram ah hianin Kristian ni si mahse dal em em si, kohhran ah chuanin hei kan kohhran hruaitu te pawn an hria ang, a chang chuan chawlhni zingah chuan kan khat tlat. Pathian fakin kan chawi mawi, amah chu kan chhuak chiah mi rel hreh reng reng lo, kan lo ni leh fur thin. Khami chawpawlh nuna kha kan neihna chhan chu kan ram hi thlarau sualin kawng tam takin min awm bet a ni. Chung zawng zawng ata Hallelujah Amen kan chhuah zalen theihna turin Lalpan min ko a ni tih kha ka sawi duh a ni. Chuvang chuan vawiinah hian. Indona hi reh rawh se, inbeihna hi reh rawh se, kei chu mnf, kei chu Congress, kei chu zpm, kei chu bjp, kei chu AAP, kei chu chumi khami tihna nun hi aw kan vansan hun hi Zofa Kristian te ka va han nghak hlel em. Mnf ina a hun laia thisen chhuah a kum 20 zet an lo beih a va han zahawm tak em. Amaherawh chu kha kha vawinia hian an an Kha hnam national movement a kha thinlungah chuan nangmahni a pawh an la tang a la awm entik ni emaw chuan kan la ti mahse party atangin a thleng theih lo tlat a ni. Chuvang chuan midang nen in danglamna a awm chuang lo. Rilruah chuanin kan hnam hi ding chhuak se kan ti vek. Amaherawhchu a kalkawng hi hei Indian party political system atangin a nih loh vangin mnf pawn peace accord sign in India ah kan intulut tawh a ni. Chuvang chuanin kei chu a letling zawngin ka rawn sawm duh cheu a, mnf party zawng zawng kha chu Lalpa thil tih tum, he national movement tak tak Pathian thil tih tumah hianin rawn inpe vek zawk a la tiin ka sawm let leh duh cheu a ni. Chuvang chuan a kalkawng hi kan bo nasa em em a, chuvang chuan he party ram atang hi chuanin kan beisei ram hi eng party pawh ni rawh se a thleng thei lo a ni tih hi kan hre chiang em em a, duhsak bik nei lo han tum teh se in rawn lang sual lo ang hi sawi thei miah lo pui khawi maw ber hi han sawrkar ula le ka pu theih tawk kan chhuah ka ti rawh rawn ti miah lo tur vel chu tlem te hi awm mai thei a ka sawi sual in chuan min ngaidam bul a ka hmu ka mit ngeiin minister office ah ka leng a tin kan mla te pawh kan dawr thin a ni chutah chuan party hruaitu te theih tawp min lo chhuahna kha an zah lo thei bawk si lova. Chuvang chuanin dik lo takin kan ram hian kha system a kha kan lo kalpui nasa em em a, ni e party thar lam deuh pawn kha kha chu kan ti lovang, rilru chuanin a duh a ni kan ti lovang i ti mahse ngatinge unit ah hruaitui nih leh si, ngatinge block hruaitui nih leh fur si, ngatinge membership cheng sawm lek a lei theihin kan awm. Vawiin kha kha ni a ngai reng reng lo, tuna ka pu sawi te leh la sawi tur zawng zawng te a thlen dikna tura kha pawh party kan mamawh kher lo. Ang khata thei bik nei lova mipui sorkar dik tak kalphung thar dik taka din theihna tur chuan party system atang ni tawh lovin thei bik nei lo ram atangin in mamawh zawng zawng bawngkawn mipui ten in mamawh zawng zawng kha A tak ram a thlen tur thei tur chuanin keimah hian member ka nei thei lo. Mi pakhat chauh ka rawn hruaina chhan te pawh hi a awm a nia. Zan tin hi mi pakhat emaw pahnih vel chauh hian min tawiawmna chhan chu lam tang neih ka duh lo. Man tang ei tu tur ka duh lo. Mahni lawkah pawh office atangin kan chhuak a, scrutiny kan nei zo a, party mi leh sa chuan zanga min rawn hum ringawt a ni. Engati nge pawisa min pek a ti a, thingpui inna te, thingpui inna chu ka mamawh hran lo sin ka nei ve ta a ti ber ber a ti. Hei ngaiah kan la nei dawn a ni. Sum te hi a va han leng dik lo nasa em ka ti a, chuvang chuan heng zawng zawng sangain kan tan lak lawk a, kan thluak hi he party politics hianin a ei chhe nasa tawh em em a. Zaninah hian ka tling emaw ka tling lo emaw hei chauh hi ka ngen duh cheu, he party rui chilhna hi bansan meuh ula, zaninah hianin maw eng party mah ka ni lo, Lalpa mit Lalpa mithan Pathian ṭihmi thlang turin ka party nihna ka bansan e, Lalpa ṭihmi ka thlang dawn tih a, tu pawh in lo thlan kha ka pawmpui cheu tih kha ka sawi duh a ni. Chuvang chuan vawiinah hian zaninah hian Pathian ram chhan theih turin ka rawn dai theu, mi tam takin Estheri angin Lalpan a ko che min ti a, chutah chuan England a ka England ka chhuahsan te, ka nawmna ka tih ve zawng zawng te ka chhuahchhan kha ka chiang. Chu chu mla seat khat a lo thu a, ram rorelna fel leh ram rorelna tha nei tura midang cho turin leh chu Assembly House ah chuan entik ni emaw Hallelujah Amen han ti thei tur Ngam se tiraw? Ni tawng lai lo in tawng thuah nuai nuai lo in beih uaih uaih a vai ho ina an tih dan ni lova Pu Rokunga na phuah angin kan ram kan hnam min hruai a nang chauh kan thlang a che. Sangkhat zakua 46 ah rilru nat taka a phuah kha lal tak taka kan ramah hian in awm theihna turin Lalpa tan ding turin ka inbuatsaih zawk a ni. Chuvang chuan vawiinah hian in beisei ram kha a ai tha Lalpan a ti dawn. Bawngkawn kawng nawm dan tura chu keimah ka rawn tihsak dawn lam chu ai mai kan rilru chhiat a mai kan kawng a chhia. Chu chu ni deuh mai. Chuvang chuanin kan rilru kal sual lak lo a kan kawng te kan engkim hi a dik hlei thei lo a ni. Chuvang chuan sum te pawh a nih angin kan hmang hlei thei lo va, a nih tur angin kan ni lo mai mai zawk a. Ram hmangaihtu hi kan hmangaih tak tak theihna turin India min zirtir party politics kan bansan hunah. Party sorkar ni loin dik tak chuan majority hi tumah hianin neih theih hi in inring chiah loin ka hria mahnia hruaitute kan han kawm den den a, beiseina chu in nei vek a, mahse majority ni lovin coalition government hi a ding dawn emaw le aw tih in ti fur a ni mahnia kan tih tihpuiah chuan chuvang chuan kei chu chutiang ram chu rawn thleng se Pathian ṭih mi Lalpa hriat tih ho hi han thlang vek ila rorelna thianghlim ang khata ep tu pawl opposition a awm kher lo va, Lalpa tana thinlung hmun khata ro kan rel a, ram hmangaihtu kan intih ang a hmangaih tak tak a kan rorel hun hi a va han nghal alawm em? Chumi hunah chuan ruih theih thil avanga buai te, kan kohhran pawh kohhran mite tunah member hla kan nei kan tih zawng zawng Welsh Revival thleng kha in la hria ti rawh u. Welsh Revival a thlen khanin zel khan ruak deuh vek mawle. Kha kha Pathian hnathawh kan rama rawn thlen chuan sualna hi um bo in a awm dawn. Chuvang chuan vawiinah hian Pathian hnathawh hi ringtu kan nih chuan beisei ngam ila, a beiseitu ringawt ni lovin a taka dai theutu ni ula, kei pawh Pu Zira sawi ang deuh khanin taksa chetna nen mnf emaw zpm emaw Congress vote tuma kut phah melh ran chunga kal te pawh kha zung hunah vote inthlak daih lo ang tih pawh ka sawi thei bik lo. Chuvang chuan Pathian hnathawh hi keini pawh kan beisei tlat a, chutiang tur chuanin thinlung thianghlim taka he inthlan hi kan hmachhawn a nih chuan Lalpa thil tih theihna ropui tak kan hmu dawn tih kha kan sawi teuh a nih chu. Helai hmunah hianin policy manifesto sawi tura ding deuh hlek ka nin ka hria a, amah chu ka sawi ang deuh khan maw ka lawm, ka phur, a nuam a tih zan hi ka ding ka thlawk ber ka nin ka hria chhan chu thlarau ina min pawl hi chuanin thlarau atanga ih kan sawi hi chuanin beiseina nen tun ram hi ka thlir nasa em em a, chuvang chuan ka hnunga mi la sawi tur te leh a hma sawi te kan duhthusam ram kha a thleng dawn tih zawk a ni mai. Keimah ka tiam chiang ni loin Lalpa hi a rinawm a, a tiamtu hi a rinawm a, chu Zoram thar kan lo beisei a chu kan rama thil tha kan ei hun hi a thleng ngei ngei dawn. Chumi tur chuan inti thianghlim ila. Amaherawhchu Jeremia bung sawmpariat in Pathian thuin a sawi ang khan, Entik hunah pawh ram emaw hnam emaw ka din hrang ka ti a, mipui erawh an hel si chuan ka lam let ang a ti ang bawkin, ram ka ti chhia ang ka tih pawhin mipuite thu an awih chuan ka inlam let ang a ti tho a ni. Chuvang chuan vawinia hian sawmpariat ka lo sawi der ni maw, vawiinah hian chumi ram kan beisei a hlawhtlin nan chuan kan thinlung ti thianghlim theuhin vote han thlak tak tak teh u, kan party nihna theih leh thakin vote han thlak ila a va han nuam dawn em, dik tak chuan flag war te hi ka ning lutuk a, hei kan che hlek ila a lo eng pawl tial kual nuai nuai kan ram hetiang a kan han chei hi chu dik tak chuan thla hi a ti muang lutuk lo a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Fiji Island pawhin a an hmuh ang khan Ka pa, Rev. Doctor Zaichhawn a hlawn lo, ka pa eh Pathian in a kohna kha ram thar din turin leh kan hnam nihna dik tak kan din chhuah theihna tur kalkawng chu mahnia in intodelh ram, mahni ke a ding, self autonomy neih ram hi kan la ni dawn a ni tih leh a kawng fel fai taka min hmuh tir angin chu kohna um zuiin he khawvel rorelna lalna leh thuneihna chuh turin ni loin ram leh hnam dam nan tak tak Lalpa tan kan rawn pen chhuak a ni tih kha ka sawi duh a, tin a tawp khar nan a hmupui bera kan neih tur zawk a kha a tawp khar nan kan hmang ang a, Pathian Lalram sawrkar hmathlir sawm Top Ten Priorities hnuaiah hian rorelna siam that, administrative reform, hnam nihna nem ngheh, rilru siam thar tih te, ei bar zawmna kawng siam that, economic reform, health reform, kai pawimawh em em, charity hmanga mi retheih zawk te ina inenkawlna an neih theih dan tur te, vantlang nun siam that tih te, Christianity reform tih thleng te, tuna tam biak in then zawla chak tura kan inbuatsaihna te hi Zofate inpumkhatna tur leh international relations leh tourist attraction hmunpui lutuk kan ram economy thanna tur hmanraw pawimawh tak Lalpan min hmuh tir ang a hma lak tum a nih dan te, zirna siam that, kawng siam that tih leh urban and rural development khawti hmasawn tih kha a buah hian a awm avangin a duhte chuan nakinah lo la chhiar ula, khatah khan kan Hallelujah Amen ringawt lova a rau em em ringawt a an a ral loh nan ram rorelna tur dah awm dan tur fel fai tak Lalpan min hmuh tir a kha hetah hian kan ziak tel a ni tih kha ka sawi tel dawn e, eng pawh ni se i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van a tiangin rai min ti rawh se tia kan tawngtaina kha a tak rama thlen ngei theihna turin haw u insuihkhawm leh zai relin party nihna bansahin Pathian ram sawrkar din turin min buatsaih ang u, ka lawm e. Nula te hi kan kal kan lo e.